next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your life. Katsak lo na ngay hi ka kong dal tu le kanep sialan tir tu ni a eng wang kher nge karon pian le ke hian pian chan po hi ka nei ve te re ngem ti in tlangwal pakhat chu beidong tak mai hian abula kham sang taka chu na zuang thlata a chutia tlak pa po chuan a chungchang chu soi zela ka hlotlin na pakhat ma soi tur ka nei lo bok bolhlo ang maya engkol ni in ka hring nun ka hmang liama ka hring nun top dan po bolhlo ang thawa tham rala boral le mai tur chu kani reng si hi a han ti a ti chuan chu tlangwal chu kham sang taka a chuang thlak ta ka wangin chu kham sang tak hnuaya chuan mihring ti sanau in so chor ri in a zuya ti chuan chu tlangwal chan chu kan hrevek ome a movie tak taka ilut chanang puk thim le tri bai omzeta chuan mi pathum hi ron langin chung zinga chuan mai chi pakhat tel ve poka anni hi in beilai mek ni in George chuan angun nam hriam tak mai chuan an mani ron be tu bis chu a han veilo pa bis po chu kak veloi ma se a thin chu atirim zual sawa George ne na chuan an ron po chil le ngal an mai chi om chun po chu om mai mai tum bik lo ama hria tok lek chuan spell chi khat hi a cham deuh miel miela George chuan chu nu ne na chuan a spell cham lai chu a zo to le zo to lo ron zo ta chu mai chia po chuan a spell cham lai chu zo vel ve chi in chu spell chiam mang chuan fireball hi ron siamin a voi khatite ka chuan chu solbis po chu ada thasui nga la George chuan inti thu fashion mai chuan bolhlo ron kalte ron ti a bolhlo ti a au po chu zoimong chuna ron phei ve na na a ka soi to kha ka ming hi bolhlo ni lo ron ti a chutia kalpa chuan thil enga mo hi palfu palin ala tu chor sui chutia yan tlu chu George chuanin ne pa ikalna enta che bolhlo pa ti in alo ang khum shepa a mei chia jok chuan zangai na kan lan tir ve ngai ni a chan chu ke ni angina level sang ve si lawa low level bolhlo mai ni si a ti in an musit le a yan chuna tlu ka wangin ngai damatila a thil ken chu ri tham ema wanga atluk thu soibok chung mi te chuan yan ne na chuan solbis chu appraise fat turin an hanti a yan hi appraiser ni a he khovela hi chuan goddess of light in jo pa pechina goddess of darkness hian skill ta pe ve thung skill nei te chuanin an skill chu training in skill sang sang an zir thea an pian tirata job nei hawero chuan an thei ve lo thung job skill thi mun thuma thena ni a sang ber chu rel class ni in hetai chuan mio sa mi om thei businessman te an om thina tampo hi an tamwak lem lo ni a dot le chuan high class ni in an ni chu short le match ni in joy le jurling ang te hi an ni a dot le hi chu a niember ni in present software pressure ti in an ko mai sela an ni hawero hi chu ral bei chi an ni velawa a tamjok chuan an nu le pa business chu an som ve mai sela ma se yan ero hi chu anu le pa ten boral ma tak em awangit anu le pa te business ti som tur nei velawa chu wangin adventure ni tumta ni mi te anga miao satak ni a hring nun man chu du ve theile a ma se chaklo em awang hian mi mu sit le endom bolhlo ang maya an ngai chu alani reng si a ti chuan yan chuanin ai pressure skill mang chuan chu bis chu e freng ani thu soya reng hiam berani a ma se hai ro chu di reng ani thung yan chun ha chu phoi mai han tuma ma se har sat ema wang chuan George ne na chun puina han ti la ma se George chuanin amai mai ache eng anga nge min ngaya kha bolhlo kha ke hian ka khoyang mo bolhlo chu bolhlo khoi tur lom ti in lungte hian han fama yan chun lo mel room ve deu nge George chun ron tlo papa chan tu che kan ni a khatiang khan min mel reng reng su i na kha thok mai mai ro an han thi a yan chuan min ngai dam ro ti in aril ru te te chuanin he khovela hi chuan a chaklo jok te chu khongai na le lainat nan nei ve ngai lawa he khovel hi chu he tiang vek hi lo ma han ti a chutia bi sa lang lai te po chuan an lo soi sel renga ai mei che jok chuan he chu ten om le mai a
mi bol hloba kin hetiang ang hi chun ti theilawang ti po an ti ngai hek lawang hetiang ang hi na chu ni ve si a ka ten le tuk thui ten lo ti a yen chuanin an soi dik che ni hetiang ang thil hi ka ti om lek chu lom monster taksa tanga an halak chuate kashing nun chu tuilom kora sa su le cha chimteng lek hi ni te han tiril ru a jor chuan kan ti ma kan tel chan cha chu hetiang ang thil te nom kan khoi du lo wang le kan a du lo wang lom ti in yen ne na chon man mo turin han ti a an soi ang chu yen chon som tapin tu than tur dang nei chung lo ni ti chuan malam panin puk chung thuk zo ka chon an lut na kalkonga chuat monster thi to ruang hi an han mu a yen ne na chuan chu monster chu chekhnal turin an han ti a ma se yanin chu monster mu chuan a hlau hle a yen chuanin hetiang ang monster hi hetiang lai hmuna hi na om ngai lowa makin ti ve lo mi lo ti a jor chun yen ne na chuan monster omna lampanga chana chuklop heya a bial nu nen chuan an puisa mangdan turte chu soidunin an hlim khop mai yen chuan chu monster chu appraisal skill manga han en chuan level b ni ti she theya chutianga monster pa ta thalai lak lai chuan a pheilo ka chuan monster dang chu an han mu bel le a joy chuan chu po chu appraise le hal turin han ti a ma se yen chun hlau le a yen chuanin me pa chuan heti lai hmuna hian kong pakhat chia om turani a engemaw dik lo chu om chiang ani kan kir lewa ta tha angalo ti a chuta jor chuanin idu chuan ni le theng ma se cheng khat ma kan pe ve don lo che ni lo ti a chuta ma vek chuanin chance pakhat chia nei loi du chuan kan rualin ni kalve nga yang lo ti a appraiser ho hi mi tlemte chin an chor du si a jor thian min no cho si chuan sum tho cho na tur ka nei don si lo ti in joit le surlin te chu asui le ta a malaman panzel chuanin monster ruang tam tak mai hi an han mu a chung thilan mu in joit le surlin te chuan hlim hle a ma se ye ne ro chu a hlau thong le suala thil dik lo chu om chiang ni ti in heng monster ruang tam tak mai hi tu tha nge ni ang ti in yen chu hlau thong hle a chu tian om lai chuan an om na chuan monster tam tak mai hi ron kalin an hlau ta hle a zualin chuan an zinga pakhat po hi kan ne theilawang kan kalwat ngai ni lo ti a ma se tlan chet po chu thil theilo tluk ni in monster tam tak mai chuan an hwal ta tlet mai chuta joy chuan idea thalo zet mai hi lo ne a zualin ne na chuan paralyze skill chu yen chunga mang turin han ti a chu tiang thil yen in hriatin a hlau thong le a heting ang thil thalo chu ka chunga ti big suron ti a zualin chuan yen ne na chuan yen min ngai dam ro ma se voina hian thi gala du lo ni ti in paralyze skill chu mangta a paralyze skill effect chu reilo te a zowat mayang iwan nei chuan an ei zo ma che in i taksa che thei chuan i tlan se ve thei tur anga yang ti in an tlan san sui de a yen chuan theile theilo hian joy le zorlin te na chuan tran pui turin han ti a an ni chuan ngai sak mak lo hian an tlan san sui de a reivak lawa chuan chung monster thi sen cha ka tui hal de chuan yen chu an ron se tana yen po chu na ti in arak na sa hle a reilo te a chuan paralyze skill effect po chu azawa trap chiao chung chuan chung monster te chu thei top chun han beile ta a beka e pul tam tak mai chu monster omna lampanga chon the phein chung monster te chuan an ei ngal mi maya yen chuan chu chu rem changa mangin atlan che zui ve ngal bok ma se kalkong po chu joit le zualin te chuan an ron tiping veka yen chu be dong ta hle mai van nei thak takin yen chuan kalkong pakhat hi sukmu fu hlala chu kalkong chu so sela ma se chu kalkong chu thui zo turpo om lovin a top le ngal dera van nei na van doi thak takani chu kalkong to pa chuan kham sang tak mai engtia thu nge ti po shet lo hi om boka a ril ru chu aboi tamap mai a let le don chuan khang monster lo om tak tak kha tok don si a ama ala chuan kham sang tak mai om bok si akong nei chunte chungai to in a pei dong li tuk chu anui top maya kanun ka thak theinan ti in adventure ka zoma kalu chu kunin engkim chu ka ngai thaliam zela ma se to pa chuan kalsan kani le si hi heng zong zong hi ke appraisal skill wang ve kani ti in abula kham sang taka chuan a suang thlata a
mun moi le nal se ta chuan yan chu ni ko shelawin alo langa la sinula kan ti ni mai ning chu soimuang hian yan omna lampang pan chu na ron kala yan omna bula suk thleng chuan yan chala chuan asuk fop zawa